Neidin isuanen ngai thatu zong zongte in zain tuk chon nom vek ule tukin zinga kan thungai thla khau tur chu kan mel malian ber ti hi ni Joshua pung khat chang kwa thu ka pe che anilom ni chak tak le huai takin omro hlau su la zam hek su lalpa I pathian chu ikalna pia ngan inena aum zel don alom tin na soya Mosia thi che khan pathian in Israel te hroi tu turatan Joshua arwata khati hunlai khan Joshua chu alano pang ve via wanga Israel te hroi tur chuan zampo azam viau arinom ma se heta hian pathian in dan thar aron pe a Joshua bung khat atira tanga kan chiar chuan Joshua kha rinna ding turin atia Mosia chin malam zong chu dan mangin a hruaya ma se Joshua chin nulam zong ero chu kan ra china piang min pe ni omzia chu rinna pen tur ti na ni helai thu kan soita kha chiang taka kan siar chuan pathian in Joshua hne na khan thupoimo tak ronsil tel ania lau su la zam hek su ti hiani hei tak hiring tu te mel malian ber chu ani Joshua bupum kan siar phei chuan pathian in voi thum lai lau su la zam hek su aron tia ring tu te hian kan mel malian ber hi kan hriat chian avapoimo em hlauna le zamna awanga rinna kan din na ra mulo hi kan van nei na sa om em o nang ngei po hanin ngai tua cheng ve te rinna kan din rual chi a hlauna alo thleng lo menga kam hule lo menga ti te lo om thin kan hne lo chuan ra kan hu thei lo ani Joshua po kha pathianin hlausu ati na chan chu ram ala be turte khua ala hne turte kha melma an nilova a melma ber zok ero chu hlauna kha ani hlauna kha an hne masak phot lo chuan azamanga ama chon thei don lo ani pathianin chu chu a hriat awangin hlauna kha a melma ani a hriat tir ani ti chuan hlauna chu a thunwaya da in khang kanan mi te amor mi te ai te kha ane pha ani unau du tak voin hian hlauna kha email malian berani ti hriat chian nuwa chia rin na dik takin ke I pen thei don chau ti hilo she tharang che I hlauna kha in hne tir lovin I thut noya dala ne na chuan lo zui zel don che ani pathian thutiam tam tak kan nuna alo thlen thin lo na chan po kan rin na hi kan hlauna nen a in buk tok vel thin wangani hlauna kha pathian thu mangin lo met mit zel la rinna din na ra in zelang in zain lalpan mal som vek cheuro se amen thorim le